mấy chia chu nang ma awanga boina le mang ana anei to lo ni chuan a kher to lo che ani achang chuan aron kal hnai ngam mia lo chan kha adu wang che ani thin zirmi te chuan mishing ku jung puizia rang manga michi sang sang a hria san thei ang hian uite po hian narjia rang sang thep an nei anti kan mangai te kan chana wanga kan natna a hreawm deuh nan thlasom pasari le ni som ni paruk vel kan mamo tlang pui thin mishing te hian voin ain naktu khi alim omjok tura ngai tlatna kan nei thin atuk po chu lo thleng se atuk le chu alim omjok tura kan ngai le thau thin voin limpui thei te hi miwa nei ber te chu an ni mai Jeremy te chuan uite hian mishing te hi michi sang sang kan ni na ang hian min thlir thiama zo te te ro chuan an thiam velo mishing te hi an zo te pui ang thavin an tri thin anti ril runat na hi thil kan hria thiam na wanga kan nei ani kan hria thiam lo ten kan ril ru ati na ngai lo ifin paule hria thiam lo inga zia I hria anga iu pat paule rin I nei tlemang Inlaichinna le music hian thlunzom an hlo hle kalsan kan ni po in chu music chia chu min hu chia thin min du tu te du si lavin min du lo tu te va du tlat chang kan nei thin mi pa te hi mi chia te a in Inlaichinna boin an ril ru a khoina jok thin an thup thiam mai po a kan in soi thei viau ai chuan kan chak lo na le kan fel lo na kan jeb lo hian mirin kan hlol samjok thin zirmi te chuan kan hnar le kan thluak sirlam hi a in zoma chu chuan rim hria rei theina min pe anti chu wanga niang kan mi du deuh te hi an hmel ai chuan an rim kha kan thluaka a cham rei jok fe fo thin that chian na le thathau lo na hian meizumi ang mai in mi ati chaw rau the driver za somriat te hi an mani aya motor khal thiam om lawa ngai te anni iko har thu kha tu ma hril su achan chu atopa nangma berin I o yanga in khongai tul tul mayang I thil ti diglo pakhat siam thatnan thil dik panga I tiangai thin vatok te hian an dam chunga tan kopui pakhat an nei thina chu an kopui chu a thi chuan ril runa in an thi ve thoi thin mitam tak thil ti sual lian ber ni fo thin chu mel an da poi mo le lutuk wanga miril ru tha tam tak an lo nar kha ani mi then khat chuan mi te hi kan dar thlang ani anti thin ma se an ni lo mi min soidan le kanin hu da nei nang ngai lo Inlaichinna thil hreawm ber chu kalangak don nge ka beidon san to mai don o tia kan buai lai hi ani zirmi te chuan kan mu manga kan thi hian kan mu hi lai kan har chua jok thina chan chu mumang hian thi nu pia lam asiam thei lo tum alo om ve thin wang ani anti